Tan tukin zinga kan programme te, vawiin nilenga kan programme te khawngaih takin kan kut tih chakna atan hmanrua min hman sak a. Reng hmingthanga hun che min hman sak a, thu chah ropui tak Centenary hriatrengna in hi kan mla zahawm tak hian min hawn sak ang a, thusawi leh eng eng emaw pawh zah a ni lem lo a, tihian min han cheh chah sak ang a, chutichuan kut kan lo beng ang a, chuan chu chu kan duh tawk mai ang a khalaiah chuan chumi zawhah heta tlangval Rengpuia te kaihhruaina in dar vuak Centenary. Vawiin hi January ni 12, 2022 a ni a. Tun zingah hian Rengdil khua kum za a tling hriatrengna atana kan inchhapawi tak kan monument mawi tak hi lawm takin ka hawng e.